khai le Geronimo crime kan lo lang le ta ama sain nu chui na kan tran main Sharon dori kan mel shet tir le lokang cheu he dori mi panau pangthom no zorna nia ifa iwa ibial pa naw tan nal si tlom si ori si thil sial tak takan nei cheu mai tin tuna tak phei chuan an production cut 50% discount tenan pe meka doran man hla khopang Shaching dutan an Instagram account Sharon B75 tika in lo follow don nia Sharon mi panau pangthom no zorna dor pui tek system opposite a khan an ome in lo va dor vele nge don nia he video hi entertainment le educational purpose atana ti ania miril rushoi koizong le tharum thona promote tumna omlo tin achunga thu te hi internet atanga la khom anie El Rancho hi New Mexico USA veng pakhat niin Santa Fe County huam chunga omania an veng hi lian lo ve khop mai kilometer nga bial chunga an om khom ve traya mi puipo kumsang ni som sensa sa khan mi sang khat za som kwa pakwa chi an omani chu tianga veng lian lo le mi pui thanem lo na chu mi po anin shet chiang in anin po tlang hlea amai ro chu sual na hian veng lian le veng te a thliar lem lo ti chu Geronimo investigator te chuan kan shet chiang viau to me juni kwa kumsang ni som pakhat Father's Day ania Santa Fe police te chuan meiche pakhat ne na tangin kol rapthlak takan dong rup mai El Rancho veng atangin ania chiang lo ruai hian mithianom thu aron soya aw atang chuan ham hain amangang hle ti hairual anilo 911 operator chuan mumal takin thil thendan min an hrilte tin an zot thalea chunu chuan ka chungte tu main phone an la theilova enge thilom zia ti ka ve en dik chu atia abak chu ari nuaya engma shet le thei tolo 911 operator chuan kapi khatiai aw wak chuan I tong engma ka se theilo ka se thiam lutuk che khonga in aw lovin han soi thale te an tilea chunu chuan fia tak main a chung te an thi thu aron soi ta rup mai ani ti chuan police te chu hmuna an vakal ngala aron kol tu kumsom thum pangami Lloyd Ortis-a si chuan kota lo changin in chunga chuan alu phei pui ngala pindan lama lu tlang zelin master bedroom an vathleng pheya ti chuan le khuma kumsom nga pathum mi digzi Ortisi ni khoshelova lo le tereng chu anwa mu ve ta ani alu atangin ti sena chuak na sa hlea abek ding lama hliam na sataka tuara han en mai poin ama chuan nun na reng om to lo ti a chiang hle ani amuna ve en dik tu New Mexico State Police agent pani Paul Chavez ale Great Bob ni kate poin an thil mu chu rap thakan ti hlea Santa Fe chu soilo New Mexico huam chunga po chu tiang thil rap thak chu an la mungai lo ni in anin soi ve hial ani chuta an thil mu chin ringot po chu aturu to telul nen chokalaman an lut pheilea Sherinaw kumsom ni pakhat mi Steven chu chuata lo box sop nuaya ani po anuang thokhan alua hliam na sataka tuara athi to ti po inshil fia chop angai to lo tin chu mayalani lo Sheri chuan nu situ te chu pon a shoi chuak lea chuta chuan apa kumsom nga pariat mi Lloyd Ortis-a ruang chu an va muleta ani po anu puile afapa te ang thovin alua kakna sahlea thisen po achuak nem turu viawani to chitu te chuan an thil mu chu oi harsan tin makan ti hlea nu berruang ringot po khana barakhai to telul nen pa berle an fa paruang po an mutsuak le zel mai chuan a chong chiang hle ni Sheri u Angelai po chanchina shet rolin ron thleng ve ngala an u naw chuan an in kwa rol chu mevin an trapa hanin hnem le chuang turan om lo ani ber medical team lampon ron thleng ve ngal thuaya tunari chuan an thi chan le thi hun hriat a poimo ma sabberani
an hliam tor dan chuan en mai chuan silaya ka ni mai na langa amai ro chu postmortem te an ti phot lo chuan engman soi chiang fak ngam bik lo tu chui tu lampo chuan an ti tur dik tak tin amun mavel chu uluk takin anan en dika silaya ka na nia alana wangin silai mukor ruak te anan mel deuh bika amai ro chu an muzo tlat lo tin tual thana man ruwa turo mang thil dang shim pon an en kual boka ma se chu tiang po chu mu tu reng om lo forensic lampoin misual chet na nu ma fingerprint le DNA theina lai tur ni an hriat te chuan an endik ve zung boka an ni po an chewung hlei theilo amingin laboratory endik tur chuan an la ve nual na hlotlin na lamai chuan hlot chamin rin na lama lian zok tlat tin thi sena chuan nem te lul nen misual ke hniak nia ngai thei tur tak nial po an muzo tlat lo maya crime scene dan atang chuan misual chu a film khur hle ti a chianga ril ru film tak puchunga che ni nge in alang tual thana thlena nu sui nanan tran don reng hian tual tha chan turo mang hriat chua hi a kailon masa ber pol ani thina tinatlang puin mangai nai mo sumemo thinur na puak ke mo lo ni le nge thin New Mexico investigator de po hian chulama chuan ngai to na han seng ngala ma se Steven ruang bul loka do kana loita wallet chu mu mai turin aoma a chunga la chuan paisa in no muk chun mai box sia chu wang chuan sum it na lam thil chu ni thein alang lo chu ti lo ni ta ka chuan chungril lama thilin thupalo om rengem ti te an chui zui lo ngai don ta chumi tur chuan an chung ko chanchin chu an zir chian le phot angai don ani anin mun an ram chung mun thuma thena mun khathi pa ber loi ta kuta oma anu pui digzi le an fa pasti venatenen in puyan lo ani an ram chen mun khatla bang chu an fanu sheri chan puan ani ve thunga apasal je sianen in shangchang ve toin fa pani ketherina ile robert tenen an khosa ho ve mek ani loitele digzi te hi kumsang kan zakwa somsari pasari khan anin neya anin nei kumsom thum pali chung khan hanin ti tlan ve zewe mo an nei mi alo nin an fa te chuan an soi loita hi an tile contractor na thoka zingkara thovin na thok turin chuaka zandar kwa velaron holea chutiang chuan kumeng maza chung chu anu pui fanaute en kol nan rim takin na thok thin digzi hinar sani ve thunga ma se phuri ta langai lo nin a thopui te chuan an soi thin a na chuan tui ema mi khongai na nga box sia rong bol na ril rupu chungin a thok ani ber an fanu enjerai le sharite lo le kan deu nu kumsang ka zakwa somret pakwa khan nu cham in an thlona tangin Steven a hian tonga cerebral palsy nat na nein atak sa veilam zonga zeng chuak veka en kola hau tak dan tur po shelok sa vek chungin fatan an lata ani heti lai hian Steven hi thlasari chawala ni nge an khosaka harsat pha deu don ani poin digzi te nu pa chuan an hu phur reng lova an fanu te poin pian pui u nawang tak taka enin an mangai ngala Steven chu dam chungin tong theilovin kal theidon lo ma se an chung kwa chu ron ti fam kima ama wangin an shom phangai lo nin au te chuan an soi tin doctor te na tong theilo tur thu le akal theilo tur thu soi ma se digzi te nu pa chuan thiam takin an enkol chowa ama Steven a chuan tum boka a tong thei mai pialama akal thei ta hial ani tin an chung kwa hi Christian chung ko thatak an nia abikin Steven le sharipe hi chu in khoman taimain kosan mi puite poin an ngai na hlea an Chhungkaw Thihna Rapthlak tak lo thleng po hi hriat thiam har san tin an tuar na tlang hle niin an pastor John Trujillo chuan a soi nge chutiang khopa Chhungkaw duam Krista chen na Chhungkaw chuan eng tia he tiang tual Thihna Rapthlak tak hi thleng thei nge mo ni le ti chu mi zong zo na nia chu tak chu nu chui du de chuan a chan na an zon chua lo ngai don ta ani
investigator te chuan an in level te chu an endik zela ti chuan le an base lo lutuk thilan mutsuak tatlat mai an komchara chuan trip kung engemaw zat hi alo ding ku furmaya he mi te hirin angan lo ni lo top mai pon lama chuan Christian Chhungkaw thatak angin an langa arukin rui lo sum don na an loin nam hnoi rengem ni ti chu zona om thei alo ni ta rang takin sheri te u nau chu thun an zot fia ngala ma se an ni chuan a soi fia na thatak an lo nei tlat trip chu an u nau pa Steven adam doyatan doctor in a chaw hi alo nia a minga po medical marijuana an ti nge Saitong Khan Steven hei pian phunga harasat na nei Vohbik kan ti te zinga miang hi nia a thluak po trum ni ngot zai to ni wangin luna dam doyatan doctorin medical marijuana chu a chaw ani amai ro chu rin hlel tur zon hun lai ni boka nu chui tu te chuan thil ni theite an zel din mai maya afapa dam doi tura a chin chu ni ngei ma se chu churem changa lain loi te chuan sum don na lo mang tamai ti na ni thengem lo ni ta se rui lo kai hnoi tual thana chu thil tharani lo wangin an thina nen po chuan in zom na aum ve thei tlat ani eng po ni se hunakal zela tu chui tu te chuan man mo lo chuan misual chu hlataka lo bibo man dai thea chu wang chuan thil ni thei ti vel ngai tua pareng chung chuan an che zung angai ani ti chuan loi ta te thenoma om afanu sheri chu thuan an zot fia vele ta ani chuan ju ni som pariat zana chuan zantira paisa khelna mun pui casino an kalnin ain soya an honu are tak TV anin an meng lea chutia TV an thut lai chuan zinglam dar ni vela ui bau ri hian sia tuk vera tanga an va hoi chuan apa te in zona motor vutrong loading hi an va mua an nu pa chuan ngai thalo ngalang reng viau maya chuta man moro te in aurian shele ta zel maya chuta zet chuan apasal je sia chu om hle thei tolova bangrela silai da chu ala loka a chuak ve ta ngala motor chu lo om tolo wangin a chakala chuaka awazong ta din asoi tu chui tu te chuan je sia chu anan kom velea ti chuan le anu pui thil soidan le a soidana in millo lai aom tatlat mai casino an kal thu te TV an thu te kongpi thoman hriat thu an soite chu ain mil thlapa amai ro chu je sia chuan pona ka chuak lo a ti tatlat mai le anu puin pona chuakin a motorin awa ve ngal ni na soi sia enge thilom zianita tuema zok chuan dotan soi ngei ti na awani mel ta ve angai nom chole done ole kan kal thui main like khan pele lokila tine channel hi lo subscribe no jump khoi me subscribe sak ve ngala notification ko on page one video tharlo chua piangin i first zia thei don ani ti chuan nu chui tu te chuan thuin mulo lai chu chin fel tumin jesia chu anan dop ta inu puin i chuak ka ti sia enge thilom zian an ti poin ka chuak lo tin a chang tlat maya nu chui tu te tan chuan a buai thlak chanta anua phei chuan an do thei nai na tlin talo deuh te poni mai thei do ti soi ni kha te anan ti bol bola ma se jesia chuan a chan na ala so son du hlek lo an thuin mil lo po le arin lelom na azwal ting mai sia nu chui tu te tan chuan han dop chua lo chak om chho tar yau mai ti chuan anan chut chil tangar ngar maya anin anu pui soi kha chan chan bera an neya anila chang na tul boxi abe don thak ta viau mai amai ro chu tia mason na lovanin pu ngat nu chuan jesia chuan a thuaron zu ko ve ta hlol mai ngoi teu ka chuak mai the ni aron ti he maya nu chui tu te chu an phu chiang hle chuta jesia chuan o ka shele si ka chuak nge yalom ka lo the ngilani motor chabi po kala lai ka sia ka chuaka motora kaluta ka tlan chuak tin ahun mandan chu aya chip chiar zokina soita zel maya nu chui tu te chuan
ani khong e vakal ti an zo chuan kong pui to perat thleng ka vakala tu ma ka mulo tin a changa a zot tulam chu an min zo tlat lo detective te chuan do ta soi nge ni nan ria ma se tu na chuan chin fel mai thei chi ni nan shelova ti chuan office lama letin jesia chu anan chui chiang le ta ti chuan le mi sang sang an kom na changin jesia chu apuzon loi ta nen chuan boruak kan lo nei ve hat to thu an shet chuak ta tlat mai sherite nu pain anin an chei num tok lo dan le an khosak ho dan chu apa loi ta chuan mu nuama tilova ti chuan anin kara banga hung ta rup maya chu jesia chuan in musit na nga in alom lo hlea apuzon nen chuan na takin anin hau pha ta nin an soyani chu chhungkaw in kara boina hote anga lang chu jesia chuan alo pai dam thei hau lovanga apuzon te chhungkaw chu awat hat fai ta vek tina ani theyangem ti zona alo om leta an boruak chu tiang te noi chu lo ni wangin jesia chu arin hlelom ta tel maya nu chui tu te chuan kom chian lea ania an hun man dan chu a chip chiar theyang ber hriat an du ta ti chuan sheribok chu tuan an zot fia leta a hma lo soi tawng tho khan casino an kala tanga zana an tv en thleng khan a thu la thak lo amai ro chu ruangan hmutir police call na record teran ngai thak le nuwa thil chin chia tlak deuh pakhatan hre chuak ta tlat mai sherin 911 a call na khan a chung te chu silai ka an ni thua soi ba ka zinga an thi to nin alo soi tlat maya eng tin nge an thi dan chu hriata an thi hun te le zel po chu eng tia hre thei nge ni tin thleng ma deuh se chuan chan hmana in rin thu te chenin alo soi vek maya nu chui tu te tan chuan han rin hlel lo hlei thei po ni lo ti chuan jesia mai ni lovin sheri po chu alo in nam noi ve reng tina ani theyangem ti chu zo na poimo number 1 sub number 1 alo ni ta ti chuan nu chui tu te chuan thil engamotak mu chuin be sein sheri te in chu anan dap ta ma sen be se angain evidence mu tur alo wang rio maya postmortem result te lo chuak se chu chuan thil tam takaron ti fia kwar mayang tin rogen diktu te kuta chuan anin ngat ta top mai ani ti chuan autopsy result chu lo chuak tangeya a mai ro chu anrin angalo ni hau lo mai an victim te chu silaya kan lo ni hau lo maya siam sheng mo manga saimo chute mo anni ti an fin fia tatlat maya tin chu mai ala ni lo tol thattu chu anun rong heavy ve tok ti hriat takin ruang pathuma chuan vain kutlak na nu ma mun som pasari laya an mutsuak bok ani chu di lo ni ta ka chuan an fanu sherin silai ka an ni thu police te na a report nen khan ain mil talo ti na ania adina la evidence eng man mu bok silova an nu pa chu an fi hlima angai theita tu chu tu tan po chu autopsy result chu apoimo viau don tual thana man ruwa chu an zon chua thei hlau chuan an nu chui na tan Chhungkaw na tak ani an be se ani chu tia victim te thi dan kim changan hriat nuwa chuan nu chui tu te zinga mi pakhatin thilangai tua chuak ta hlau mai poi khoina mun anin diglai khan loi ta te kot kil khata leilai na man ruwa mizovin lungaral kan ti mai sei chikhat in tung hi awa muwa ahun lai khan poi mo na than pa wakanei arin lem lo wangin alo ngoi bo pui mai maya amai ro chu chu ti an thi dana an hriat ta ka chuan kha lungaral kha tol thana man ruwa chu ni thengem ti ngai dan lo om ta ti chuan an han en thale ta thi senalo kaina samai hi alo ni chu lungaral chu laboratory lama an thon phei ngala victim de thi sen mai pialama poi khoi tu DNA po an mu chua thei anin be sei leni amai ro chu be sei na san to telul nen lungrala chuan victim pathum te DNA bak thil dang eng ma mu chuan nei tamia lo mai chu ti rol chuan hlo cham hul hual ero an ni bik lo chu man ruwa hanen chuan tol thatu chu pachak ve takani arinoma
anrin le lizinga mi sheri pasal jesia chu mitha alo lang le tawung mai ani chu tinga ngai dan le rin dan bak thumu malan la nei hlei thelo lai chuan elran cho veng mi puite chu an chi ain an mangang tlang hlea miswal chuan loita te chung ko hi abitum ve renge tol tha chakin atui hal ve shim zok ti po hriatalani boxi lo anniang Christian chung ko thaluduk chunga po thlen thei chuan tu man him bik lo ni anin ngaya an tridui to mai ani nu chui tu lampoin ngor takin miswal zon na chuan thok ve reng boka tun din munarin hlel number 1 ni na chelmek jasiale sharite nu pa chu luk zoga chui chen le thain an sheta apa te boral ni an hun mandan ni an soide chu an zir chiang le chara casino a chuan an kal nge ti CCTV le mian komna tangin an shetheya kalkong an petrol lak na mun nia an soipo an fin fia thei boka an thu soine na in millo lai han thur chuana tur awang hle chuti an malak na in ra tha chua le thei tak lova chuan nu chui tu te chuan mi pui na dil top mai lo chu kong dangomin an shetalo ti chuan tual that tu omang lo muemo aom na shemo chuan police station lamaron hriat tir thuai turin thu chuan siam ta top maya be sei lo ka ngein kolan dong hnem hlea hanbel chien tlak tak ero awang le phar mai ni nu chui tu te tan chuan amangan thlak chan ta viau maya elran cho veng mi pui te tan la miswalan man ma chu thlamuang taka han mut siai ngam na chi zia zang ani lo chu tiang chuan chunglama thu nei tu tele mi pui lama tangin norna anna bon turu to alu hai thlak tak zet to ni nu chui tu te chuan an file hlui te an hai thalea mai lian tak kan lo nei rengem tin an document te chu an en nona ti chuan ming pakhat an thur chuak le tanol mai sheri u angelai an kom chumin rol thar pakhat kumsom paruk mi Lloyd Ortis-a minga lo lam rizau toa maseri le lomang zong po nilovin an chung ko chanchina soina alam ri satlia ve mai ani ahun lai ka chuan ming satlia mai ani reng la taka amai ro chu midang ani aya satlia lo zok niangai ming enga mazat an thai chiat nu chuan nika ming chu alang sar pola aron chang lo thei talovani Lloyd Ortis-a hi Lloyd Ortis-a te Chhungkaw nen hian thi sena in zom nan nei lova amai ro chu sherifa panen an kom thina wangin an Chhungkaw chuan atatlum ang reng viau nin angelai chuan asoya tiran niel lovin amonga zang lea du sak viau nge ni an pastor John Trujillo apoin an ko shan rol thar ho zinga nika chu a fel berpol ni thu asoi ve boka chu tiang chuan an ko shana le khotla nga po a ming thaviau ani amai ro chu nika hi chung komumal taka tanga ron sei lian ani lova hei hian kong tam taka ani turanga ni tir lo na sa hle nia sherite Chhungkaw chuan an ngaya nule pa te tanga mi khonga in nga Chhungkaw ti taka nika chuan laina ta hlea an ina chen tirin an enkol chhota ni nika po chu hlim ve viau ni na hriata sherite mai po nilovin apa loita te Chhungkaw poin an duat hle nin angelai chuan soi eile in tur te pein ama mo piang an ti saka Steven a chuan room te kian hiala nika chuan Chhungkaw member dik tak angin an ena ani po atangkai na zona chuan atlan chengai big lo achang le loi the driver ate an chang lop thina atul chuan nu berdik zi po bazar pui le maya chu tiang chuan mamo na zona in pui tonin lim takin an khosa ho thina ni amai ro chu engemo wangin anina chang chuan chuak le toa abak chu chanchin en shezui talutuk lo nin angelai chuan a soiti an file hluin haina chuan an mu chuak ani chu anin kom na masa an lo en liam to chu nu chui tu te chuan chui chian le trulin an sheta tlat mai nika chu an ina chang chuan eng wang chuak nge ni in ti thiam lo na lian takan lo nei rengem phubalak du hial na khopin aril ru te an lo ti naim ni ti chu hriat nge an du ta ti chuan sheri le angelai te chuan an kom thale ta sheri chuan an Chhungkaw chunga thil thleng sei chuat lak po an ngai lo
thil serious ang reng tak ni si a soi chuak tarup mai khatia thate te an chen ho lai khan ni ka chu zoi muangin ami zero in thlak chho tatlat maya chum ka chu an poisa da na chuara hong rulai anu le paten an hmuwa ma se pathian thu zir lai anen kol lo ti in hriain heng huam hian alom kan en kol ti ril ru puchungin ni ka chu an ngai dam ngal mi a ama moang tok poisa kan pelo ni ange tin a pocket money te an pun ta zok hlawa ma se ni ka chu an nun kong diklam reng renga zo hlei thei meu lo chung ka thei chu a school bang nar thi noi chungin aron hoa a chanan an zo chuan genga zom thule an pola tel tur chuan an soi sak masak photangai thu a soi tamau maya chu vele an chung kwa chu in ko khom ngalin ni ka chu an zil ron ta chu tianga om zel chuan miswal taka chuakanga atop chu thi na la di tur thu te thlengin an shila an boy pui hle ni in shari chuan a soi tin geng chung chang chau chuan boy na ni lo chum kha chu kota than tholain ni ka chu an bang hung na zuan kanin loita ui vul pani te omna awa zuang luta awa room thai vak maya chu thil chuan pa ber nge nga chhun phatatlat ari luput mang chu du ta hau lo maya a thil ti chuan an nuya ti zave ei lo ti chuan ni ka chu lo wa ho to mai turin atita ni in shari te unau chuan an soi a han kal mai tur chu shaman ti nan ngai to hlea ma sen paisa ru toa genga zom boka an ui vulteri grab le boknen a khosa zia chu en liam mai chinin an shetolwa an chen pui reng chuan an chunga thil thalo zo ka thlen mai te po an hlau ve ta dewa chu wang chuan midang po chuan an chel zui ngam ta big lo atom non le sak zong te furniture te thlengin hon vek turin an tia ma se ni ka chuan pakhat mala du lova a chan chin pon shuzui to lo nin an soibok an thu hriat chuan hu chui tu te chu ati har ta khok mai an lo rin lok ang ngein ni ka chua chan chu a lo serious phian maya genga te lo tel tak tak ani ngat phei chuan phubalak na na tual han tha boy chu thil mak vak poni don hau lo ti chuan Lloyd Ortis-a chu zong chuakin station a thuan an zot fia ta nu chui tu te chuan Ortis-a te chung ko chunga thil thleng chu alo hrevem ti te an zota ni ka chuan chanchin tharkal tlanga alo hriat ve thuin a changa om dana chuan han rin hlel tura om meu lo anau panangain a chezia dam phian maya lau thong le han zam omang poin a om lo tual thana thlen ma chia juni som pret zana om na ten an zota ni ka chuan zan tira tangin apa le a farnu tenen ina an om niin a in soya zan lai dar som pani bor vela a farnu tenen chuan an tho chema an pa chu pa te ni pualin president pea an mule ngal niin a in soya ni nu chui tu te chuan a thil soi chuan an chui zui ngala apa le a farnu te chuan an lo hriat pui thlapa tin ni ka chu aum dana tang chuan Lloyd te chung ko thina chuan a thong ve hle niin a hriata hovio ma se chung te ang tak taka alo en thin ten ni wangin a tuar hle niin a in soi ve nge ni ti chuan nu chui tu te chuan ni ka ming chu rin hleli sa tang chuan an thai chele ta nu chui na chu abula tang boka an chan that le alo ngai don ta elran cho veng mi pui te chu an phi cheng toa police dem na thu po a ring chan ta viau mai an veng te ang veng te lu tu ka thil thleng po an chui chuak thei mi alo mai chu an sha thiam thei meu lo nu chui tu te tan po alu hai thak lea han hui pu pa chin fel mai thei ni se an ti ve ngot in arinom chu tiaril ru bai vai taka nom lai chuan nu chui tu te chuan loi ta fanu sheri hne na tangin kol poimo takan dong tanol mai sheri chuan apate wal karan phone in an chung ko thuruk pakhataron shilnin a soya ipa kha thi ma khan poisa da na safe ka siam saka ma se tu ma mu theilo turin in chunga khan kan thukuru aron ti mau maya ama sheri le au enjalai te poin an lo shereng reng lo nin nu chui tu ne na chuan anin soi an kesa vung cho lai nia eng ki marin hlel turan dapa wangin thu nei tu te hriat puina lo chuan ka kut ka thlak don lo tin apate chu alo changa
ti chuan arangin nu chui tu te chu aron betangal niin ain soyani chu vele investigator te chu Lloyd te in lampan chuan an thok chuak ngala in chung chuan an dap ngala a ma poin an lo chinglet na satoa ma se chu tiang chu engman mulo ania an thukur thiam hle ti chiang ti chuan sheri pate soina hmuna chuan an ve en ngala safe chu an va mu chuak ta chat mai nu chui tu te chuan police station an phur phei ngala a chunga chuan eng chiang e om ti hriat tumin an honga poisa fai $US sing riat lai hi lo oma tin lekha poimo chi sang life insurance document ti te alo om bok sheri chuan a pain chu tiang zat suma nei ti chu a hriat mi lo thu a soya amai ro chu lekha poimo te an en dik nu chuan a thil soi chu o ya har ta chal mai anu le pate life insurance paisa chu a mingin lawin da reng mai hi lo nia an thina tang chuan $US nuai khat chuang a dong thei don ti na alo ni reng mai crime chanchin ngai thachin te chuan kan hre thang viau o me suma hi chuan tu man khuan mu meu lo zong ani hi nu pain kara meu po in thana a thlen hnem mal to hle tu chui tu te tan chuan thil mak animal lo $US nuai khat chumi zong tan din chua ok na thamania sheri te nu patan po ai dom tham ve viau don ti chiang ti chuan sheri le jesi te chunga bok chuan nu chui tu te mi ta fule ta wang maya khodangan hoisan rei thei tak lo chuani amai ro chu engkim ching dara an lip seng yel poin sheri te nu pa chunga chuan eng fin fia na ma an la mu thei chuang hau lo atir bera an rin hlel marijuana mga sumdon na chungchang teka anan chui zui le dewa khami wanga in thattur ni ta se abis kung teka phoi thon hlok o mania ma se himpial boxi tin an zir chian na a trip mun chu azim lulai lutuka sumdon na han manatan chuan a be tham lutuk tian mutsuaka chu wang chuan rui hlo case lamrin hlel na po chu an thai chia mai ni lovin bolhlo bo ma pain an hal wang thei to anin ngai ani chuti chung chuan ni liam zela victim chung ten chana hria duin police station an bepop deu renga nu chui tulam lain chanchin lomom lam soi turan nei thei silo an case chu chui chu lovin a thamral mai don nin angai thei ta a mai ro chu thlasom paruk zetaliam nu kumsani som ban October thatira borua karon al thar le ta hluai mai le tu chui tu te zingami New Mexico State Police Agent Craig Bob Nokachuan Santa Fe Sheriff Department atangin kola dong hlol maya anzel tang pakhatin Lloyd te Chhungkaw Thihna case chungchanga soitur nei thu anron shil tarup mai chu vele Santa Fe tanin lampan chuan a thok chuak ngala amu tur chu nulakum som ni palimi nin aming chu Ashley Roy Bali ani Ashley hi ruk case awanga tang me kania rilo case po veitam takmanalo tok to police station ko tabi chapan po duin abathei to ni ome ti chuan agent Craig chuan an kom ta a case som dante atu hriat ang te soi chuan atan ham thatna om thei dante an shila chuti chung zong chuan Ashley chuan ati tu ka hria alo ti chara ti chuan nu si tu pa chuan trong na hun asiam sakta Ashley chuan juni som pariat zan tol thana thlen zan khan a cousin Jose Roy Balale a thian pa nen bisan zu ho nin ain soya mi pa pani te chuan poisan nei lo dun hlea anin soi phura loite in chu rokan tumta Ashley chuan a karin a vashwaya anin bul thlengin a vathlanin a soi chu vele ni situ pa chuan a tong lai chu pot chatin a kar rong chu alo zot ngal thuaya Ashley chuan vut rong a grey ani thu a soya sherite nu pa in kongpuya an munen khan a in mil ta chia mai Ashley chuan thudika soi nge don nin alangta ti chuan a soi chun zam zela Lloyd te in bula awathla tanga minute somli panga nu vela Jose chen pa chuan ron ko lein hona tura nei lo thuaron shila
ti chuan avalam le ta ake korvela chuan ti sena kaina sallea ake dinglama bolhlo ip saranga in tuam truk boka ti chuan digzi le loita le Steven ate atha thu a shiltanin a soi chuta le Ashley chuan chu an thian pa loita te Chhungkaw rong taka thattu chu tu dang ni lovin Lloyd Ortis-a ni thu a soi chuak tarup mai nu chui tu pa jen krek chu a phu chiang hlea an chanchin alo chuina satto wangin makti na in akhat ati thei ome en kol tumu mala nei lo lai nan tuam hloma ama e turte chopin chen na in an pea hi mo athung rul ve na chu avarap thak ngai em ti bak ril ruwa aw meu lo chuti rol chuan Ashley thu puan chu beng var thak viau ma se han oi sak ngal ngot chiani bik lo ani po thu boy or lai nei ania zel ru na chuasa na turani don phot chuan dot soi te mai chu she don lo heavy ti a chiang reng tin tol that tua apu ni ka po ahma an kom chum khan phatna tur tol thana thlen lai aum na shet pui tu lo nei ve thlap bokani kha amai ro chu Ashley chuan kom rei tiala athil soile poi khoina mun ma om dan te chu a in mil chho viau zel mai ni ka chuan kuta moza bunin asaya tin ake saranga atuam thu lo sei to bokani kha nu chui tu ten loida in chung an nik lai khan ketnik pakhat man mulova makan ti viau nge ni kha tuna Ashley saranga bun thuan sei ta chia aron ti fia ta kwar mai tin akuta moza bun miau chuan tol thana man ruwa DNA pakhat man mutsuak lo po kha thil makani ta hau lo ti chuan evidence pakhat chian mamo ta tual tha zana Ashley kar chuan mangnge ti an fin fia thei chuan Lloyd Ortis-a chu an hnung khir ngal mak thei don ani amai ro chu harasat na lian takalo om le tatlat mai Ashley chuan a motor hlui da bo thin to company pakhat ne na lo shal dai to kholin alo chuai som vek to tin thlasom pariat lai alo liam to bok nen hanzon chuale ngai na reng om to lo chuti lo ni ta ka chuan kong dangan dapalo ngai ta an phone record te an chui zui le ta to thana thlen zan khan nikale Ashley le Jose te chu anin bezing mol hle ti an mutsuak le tarup mai ti chuan nu chui tu te chuan in dop na tur khop evidence chu an kol tam ve tok to in ngain Lloyd Ortis-a chu station a anan ko le ta rinlok angein an puna chuan a phakuit le veka amai ro chu nu chui tu ten Jose ne anin text na zong an phor meu chuan nika chu azal tarai mai detective te ma chuan eng thu ma soi du to lo thu le ho du thu a soi ta no chui tu pa agent Craig a point ati lui du ta big lo an du takan ok to in ngain an kon fi to em ringot mai ani ti chuan nika chu an ho tira ma se no chui tu te chuan chol san mai an la tum a zong lo nika chen pa ho zia chuan zong chuak le a station a lenga anan som vele ta ani phei hi chu kumala tin lo wangin nu chui tu te chuan a chung te phalna an la thlap ani amai ro chu kum som panga chau ni ma se zu le rui hlo khoina sada wangin a mela chonu ve rai mai ti chuan nu chui tu te chuan chanchin kim chang soi turin anan tia nau pang na chu ain puang thadu ngang mai Jose chuan Ashley na male ni ka te chu Lloyd ate in bula chuan a watha thu a soi velea a ma in puan nan lo shet to ne na in mil ngal thlap ni ka chuan in chunga chuan an pahnia valu duna Lloyd ate Chhungkaw chu watha veka du thu shila ma se Jose chuan adu velo thu le a hlau thuin a lo chang ni in a in soya ti chuan ni ka chu mai na valu ta chu vele ani chu tlan chengalin lui dung lama zo ngala ina ho tlang ta ngal ni in ain soi anua Ashley le nika te chu anina chuan an ron lang hlola nika chu thla sang ang mai in adang veka ti chuan tual chu a tha ngei thu a soi chuak ta ni Jose chuan a soi ani Jose le Ashley te in puan na thu chuan mil thlap maya
ti chuan February ni som pani kumsang ni som panga khan Lloyd Ortis-a chu mi pathum Lloyd le Digzi le Steven ate tha thu boirin hlel thua chuan an manta ani nu chui tu te chuan suspect an man to thu Sherry le Angela te anan shil chuan an thohuaya an suspect mingero makantin oi harsa an ti hle aman lo shia chindan rol thar fel le zuan zang tak engma tho she nei lo ko shan bel em nik Ortis-a khachu ni thein an shelol lo tin nika ber khera lo ni chu na an ti le zuala unawang maya an lo en thina nia hetiang khoparil ru che hi an chunga puang ti rin ngai na an shelo ani ber tin elran chomi puite po abara khai chiang lea abikin an pastor John Trujillo a phechuan makatile zuala bikin a chevel nen in me ati thei thlot lo ani juni som panga kumsani som panga khan nika chung thu chungai tu chanania heti hun lai hian kumsom ni chawla nia wangin mai noralania ma se athu boy or lai chu arap thak ema wangin Judge Francis J. Matthew chuan puitling anga a case kal pui turin thutlukna asiamani prosecutor lam chuan thushatu pani an nei wangin an case su ol sam takachin fel mai thei anin beisea a mai ro chu court chunga chuan boru ka in thak dang lam le tatlat mai an thushatu pakhat zok hozia chuan amma khan thuchen khata zep nia in soin tual thana abul tum tu ber an thluak bur engkim huai hot tu chu nikanilovin akazin Ashley zok chuani thu a soile tatlat mai le hoze chuan ruk ba kan ril ru aom lova ma se Ashley chuan that lo la ni mai lom atinin a soya an nu ma an nu chialo nan an kuta mazabun tur le an ke tuamna tur sarang pe a to thana man ruwa lungral po kha ama vek chuan nika kuta a hlanin a soi ti chuan thil thendan kim chang heti hian a soi ve ta boka Lloyd te in bula chuan zan ria an vakala Ashley chuan a hmuna wathlain an nu thupna tur thil sang chu pe a ani chu a hole ta hoze chu alu vengam lo wangin atlan hodaya nika ero athisen alum laklo to an in hnung lama tangin luruk atum ta ma se thoma Lloyd chu aron hara chanchin ngai venin aron chuaka chu vele nika chuan alungral ken chuan abeka ahem sia Lloyd chu ka po chon lovin aboral ngal ani ti chuan in chunga avalut pheya pindana lutlang zelin digzi mulai chu voi ni awachua ani po athi vele ngal ani chumi nu chuan chokalama phein poisa chu awazong ta ma se beiselo takmain Steven chu alo lang hlol maya nika chuan alungaral chuan avovele ta chor maya Steven chuan thei top choina lo beilet vea ma se an yang kalpo kal thalei theilo taksa chan vezeng tan chuan rei han chan ngai na omlo nika chuan a chulet topa chu mai chu du tok lovin voisom pasari chuang lai a chunon le ani chuti anin chunga om zong tha ta ka chuan nika chu a chi ai ta thut maya atum ber ruk po chu ril ruwa om thei to lo hlaule khur chungin atlan chuaka Ashley chu kol ta ngalani tin hoze chuan thil thendan kim chang chu jury te ma chuan apuang chuak ta ani tralen nei chung zong hian hoze hian thukam khat po a soilova Ashley le hoze in puton na chu an ngai thluk mai ani ti chuan ni thum chung anin din chok zak nuwa ro rel na chu ti to palo ni ta jury te kuta eng kimain ngatta a mai ro chu jury te chu thutluk na siam konga anin lungrual thei ta tlat lo za somrukin ni ka chu thiam loan chantir lain abang za somli te chuan evidence tha tok lo tin thutluk na an siam ve thei tlat lo maya ti chuan anin khin na chu thutluk na om thei lo mistrial a puanin case chu an khar taringot mayani vane thak takin thlasom pasaria liam nu kumsang ni som paruk December thla khan case chuan tinung le thei hlau maya tuntum chu prosecutor te chuan hlo chaman tum to lo fin fianan nei khal thato boka jury te zinga thutluk na siam theilo ti vel chu an om to lo chiang hle ti chuan
October ni somni pariat kumsani som pakwa khan Nicholas Ortis-a chu Lloyd le Dixie le Steven ate tha thu boya chuan thiam lo chan tir ni in kumsom ni panga chung lungin tang turin an shemta ani court thutluk na hian Lloyd a fa te chu an lunga oi theilo arap thlak theng berin mi pathuma thata kumsom ni panga chawan an shem hi chu oya harasa ni nunna pakhat kha kumriat ang vel zela an sem ti na nia kanule pa le ko naw pa te tharau po azom zo kalom le tin court thutluk na chu ne pan ti thu an au chu pui ve hial ani abul tum tu berangai Ashley chu kumsom ni tang turin achung thu relania apma kumrukalo tan to chu telin avain kumsom palia tang don ti na ani chu Jose pe chu avan nei khop mai court ma in pon na le adon te ai nu do le wang khan fili mangai ania achunga engshem na ma an le ko vetalo ani ole khati zong khatun trum Geronimo crime kan ti chu theide chu alo ni le ta he ke sungchanga hian soi tur tam khop mai comment section a han chun zom vela tuk chuan nuam choi tui mut tui mang tha vek ule